August ni somni pasari sang ni somni paruk ni nga ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule nimin khan Nepal rama chuan Tibet rama hnar nei lui pakhat lian thu da wangin mi zavel an thia mitam tak an chin hriat lovin anom mek Nepal rama rasuwa dading nuwa kot le chitwan district a chuan he tuilian hian Chhiatna na sata ka thlena he tuilian rapthlak tak hian thingtlang khua le khopui te po vai hma in electric siam chuana hydropower project le lei enge boza ta len chetel boka nizan kha chuan Chhiatna thlendan kim chang hriat ala nilawa thuthar tam taka oma thudik berpo a hriat hlei thei ri lawani Nepal Ram National Disaster Risk Reduction and Management Authority chuan satellite atanga zirchian na masa chuan he tuilian thu thia chan ber nia lang chu Nepal le Tibet in rinalaya lirhing wangin tlang pakhata lung het lo tak om chu a chim chiam maya he hian vur tlang lian tak tak chu tika in a tuiralta a chu chuan lehende lui tilianin he lui lian hian bote kho sapal tlanga trisuli lui zukfin la in athlang lama na sa takin lian thlata chiam mai ni in an soi Nepal Department of Hydrology and Meteorology chuan Rasuwa district ro sur chu hetianga tuilian thut siam tu hian ni lo anti Nepal official te chuan nimin jing lamdar ko vel khan bote ko si lui hiaron lian thut maya Rasuwa le dading kho te hi tuilian ina hnol ma sabera heng kho te hian leiding het sa pali le leido chop permanent ni lem lo enge maza ta ti cheboka Tibet ram nai ber Rasuwa kho chu he tuilian thutina ti Chhiatna sat berania social media lama he tuilian thut wanga Chhiatna na satak thleng hi mu tur tam hlea Rasuwa gadia chuan chhong hnia sang in chu tuilian ina len cheveka he tuilian hian a kalkonga om zong zong chuan hnol fai vek ani maya tuilian ina thlenna chin chu thil chhia le chirina chim vek ani ber mai Nepal Home Ministry chuan dadinga hian mi parukan thi ti an soya nuwa kota mi pathuman thia Rasuwa khuwa chuan mi pakhata thi an ti boka mi bo an chin hriat lawa ommek zanga don an om thu an soi boka thi le bozat hi update ringania ni zandar som pakhat thleng khat mi thifin fia to som kwa pakwan om ni in first post chuan an ta langani Nepal Foreign Minister Sisil Khanar chuan mi bozinga hian sipaile police somriat aya tamantel atia Nepal Army ringot po chin hriat lo somli palian om ati Nepal Tourism Board chuan Raduwa district a hian ramdang mi zani somkwa pakhat le Nepal mi somkwa pathuman bo me kan tia bozinga hian India mi zapanga an tel ni in soyani boka ramdang mi zinga hian US Malaysia UK South Africa Australia le Netherlands mi ti an tel ni in an soi boka India mi an chin hriat lawa omte hi Tibeta Kailas Manasarovar yatra kaltum mania Samrat Tours and Travels chuan heng zinga somnga pakwa te hi sa khopui thiam ni in an soyani Nepal ram khopui Kathmandu Indian Embassy chuan India mi tranpui ngai ten an biak po theina turin phone number pani chu exa antar chuaka Nepal sarkar thu nei tu ten en tang hovin tranpui na le chan chu nan thok ngal ti an soi boka Nepal Tourism Board po in tranpui ngai ten an biak po theina tur phone number pathum antar chuak bokani Nepal Ram Flood Forecasting Division chuan dil le lui engmaza chu luang lem mai thein la nia wangin phim khuralangai hle ti an soya ramri dep khuwa Rasuwa nuwa kot dading chitwan le gorkha khuwa omte chu thule omma chu phim khur turin an hriat tirani bote kosi lui hi Tibet ramahnar neyania Nepal Ram Forecasting Division chuan he lui hi leimini na khuwa pa akho tamtak nuwa sa le thutin tuilian hi asiam ta nian ngai thu da Kathmandu Post chuan an reporta tuilian awang hian power siam chuana hmun engemaw zata chia avain power megawatt zali somthum vel pek chuana chiani in Nepal Electricity Authority chuan an soyani China President Xi Jinping chuan Nepal le Tibet ram ria Chhiatna thlenga hian mi zon le chan chuan na thok turin thupe ka ti chuak ngala China hian ramri khwa chirle bollo tam takina chim jironga chan chuan na thok turin sipaiza somli panga an tir chuak ngala drone mangin thilom dan an zir chiang zel an tibok report danga chuan Tibeta Kailas Mansarovar yatra teltum biak zin zali vel te chu tuna hian biak po thean ni lo ti tarlan ania Kathmandu khopuya hmun nei Touch Kailas Tours and Travels chuan biak zin zathum som kwa te chuan nimin khan
Nepal ram ri kan turin Kathmandu an chua san ti an puanga biak po thean ni lo meka wangin an thi nge an dam ti hriat alani lawani Nepal Prime Minister Balensa Howin Nimin Khan Council of Minister te chuan emergency meeting an neya chan chuan na tho dan turan rel ngala India ram Prime Minister Narendra Modi chuan Balensa hi bia in atul phot chuan India chuan tranpuin na tho na konga mihring hmanga pui a in huam thu a hrilani report danglea chuan he tuilian thut hi Tibet ramalir hing 4.4 ana wang nia hriatani thu Nepal Foreign Minister Khanal chuan asoya helir hing hian vurtlang lian tika in vurtol na sataka siama he hian bote khosi river chu atilian ta thut ni in tuna information an nei china chuan an hriat dana ni thu asoyani US Geological Survey chuan nimin jinglam dariat le minute somthum pasari khan Nepal rama dirmoi tak gasain kunda tanga marlam kem somli pasari hla Tibet ram chunga 4.4 ana in lirang hing ni in an soya hei hian tuilian hi asiam ni thein mithiam te chuan an ringa amaro chu hei hi thil ni na dik taka ni em ti chu an zir chiang mek thungani nikum July ni riat po khan he tiang deuh hian bote ko si river hi alo lian to a nimin ang em manasairo ani lo thung ni jandar som pakhata update a chuan mi bo hi zasari somnga velan omni in puana nia mithi po za som hian chuang to ti te po news then khat chuan an ta langa soitongin thil thlen dan chanchin hriat bel zel ani wangin thile bo hi an lapun bel zel rin omani hetila hian Nepal journalist Paul Nepal correspondence chuan he tuilian thut mai hi China in Himalaya tlang dunga construction an ti na satwanga lo thleng nian ngai thu an soya China le Nepal in rinalai vur khon tam tak omna hmuna China in construction ati mek chuan hetianga tuilian thut hi asiam thei ti chu thil chiang sa ni antibok Nepal correspondence chuan China in Jiakong settlement an sak mek chuan helairam omdan na sataka ti danglama wangin China le Nepal in rinalai a hian kumtin vur tol na sataka siama nimina tuilian thut hi Tibet rama jirong khobul mai atanga in tan ani a he kho hi tlang pakhat lai chata kho siamani antibok hei mai ba ka hian rasuwa ram ria jirong pot po lui kamadina nia wangin Nepal ram lampana tui luang chu dan pa ngai a in a luang chak ni in an soiboka Nepal correspondence chuan he Chhiatna hi mihring siam chop hetiang Chhiatna thlen thei ti hrereng chunga helai bial khoi danglam lui wanga ni ti hi Nepal Prime Minister Balensa chuan China ram hruai tu te hnena thlen ngei se an du thu an soyani hei mai ba ka hian Nepal journalist lar Parsuram kaple chuan hetiang Chhiatna rapthlak thleng thei hi China chuan Nepal hnena hril ngei tur nia hriat thu sain China dem thu asaya China hian Nepal hi angai ne phlea hetiang thil thleng thei hi China lam hian a thlen hmain warning an pe man ngei tur ani lain an pe du lova Nepal ramin Chhiatna rapthlak taka tuar ta nia ngai thu asayani nimin lama kan puan tongin US Air Force so transport aircraft C-17A Globemaster 3 chu Latvia ram khopui Riga tangin Moscow khopuya Vanukovo airport a thlok luta Russia ram official te chuan information engman don lo thu soima se he thlona thlok lut le lu chan hi an hrengei ngei don ti chu mimol bertan po hai the ani lova nimin khan he thlona hian US CIA Director John Ratcliffe chuang ti puan chian ani CBS News chuan CIA Director Ratcliffe hian Russia ram mi poimo te muturin C-17 thlona mang hian Russia ram khopui Moscow lut ti an puanga Ratcliffe hi President Donald Trump sarkar mi poimo kumin January thatanga Russia ram tlo zinga ni na sangber ania nimin khan Moscow khopuya high level intelligence meeting an nei ni in hriatani hetianga high level intelligence meeting hi politics thila indon na lamani lova thil hlo om tak thleng mai thei engemaw om ngei ni in arin theya hei wang hian intelligence lamaram pakhat lu berte chu hmai chhana anin biaka thil engemaw hlo om tak lo thleng thei chungchang chu man hmo taka soyangai ni nge in alang heti la hian US official te chuan CIA Director in Moscow thlok lut ti bak engman soi chiang lova Russia phei chuan C-17 thlok lu chungchang a hian information an don lo thu an soi tlat boka khowelaram ro puile hlo om ber pahni ten man hmo taka intelligence ho tu te in biak nan nei tir hian thil poimo lutuk soingai om ti chu en tir lo thei lova mi pui hriata puan zar chi lo thila om ti chu angai ruat theya kan hriat ve kher ngai lo te po ani mai thei ani
nimin khan Iran le Oman chuan Strait of Hormuz paltlang tu longten poisa an choi tur insem dan tura inrem nan nei ni in puan ania IRGC thupuang tu Hossein Moheb chuan Iran le Oman ten revenue an insem dan tura in biak rem na nei ni to ti in AFP news a hrila US malak na wangin ram pahnih te hian an tumaya tlaya inrem nan nei ni in a soibok heti la hian Oman News Agency chuan Omani Foreign Minister Badr bin Hamad Al Busaidi le Iran Foreign Minister Abbas Araghchi te chuan khun khan takin in biak nan neya inrem nan pon chua thuaya be sei om ni in an tar langa Oman Foreign Minister Al Busaidi hian Strait of Hormuz enkol dan chungchanga inrem na chu pon chua thuaya ni don ti exa aposa helai biala remna le tho ho na omzel theinan le heli teng sola longan kaltlang theidan tura hian tho ho na tha nei poimo thu a saitel bok Araghchi point exa hian post siamin Iran chuan helai biala remna le nge na om theinan an then omram tenen chak takin an indor zel thu a soibok ani US thona phur long lian USS Abraham Lincoln chuan kar le hian Thailand port a thleng dona thlako chung je tan duty hnuah chol ha dam turin Thailand hian pan don in Thai official pakhat chuan Reuters a hrila Thai Navy te point US in do thona phur long lian hian rama chol don thu an soya ma se eng tikni ange Thai wau ka ma thlen don ti le eng chen nge om don ti ero an soi chiang lo ni in Reuters chuan an tar langa US official lam chuan hemi chungchanga hian soi an la nei lo ani France ram chuan nakum maya president in thlan pui an nei dona he in thlan pui hian France ram party lian tak Public Square Party ruai tu Raphael Glucksmann chuan president chu atum mantia tuna hian Public Square Party candidate ni tumin John Luck Melanchon nen anin bei meka National Rally ruai tu Marine Le Pen king tu ni tumin an party chunga anin be ani Glucksmann hi European Parliament member ania Public Square Party ruai tu ani boka hei hi alarna le khoweli na ngai ven na ni lowa Glucksmann na larna le khoweli na ngai ven na chan chu Soviet hunlai spy pakhat tu pa ni wangani Glucksmann hi an party chunga hian a chan chezo ka ni meka Melanchon hi an party candidate ani nge ya be sei omzo ka chuti lai chuan Glucksmann a chan chin hian ngai ven a hlo zual mek thung Glucksmann hi pro European Union pro Ukraine politician ni ma se Soviet communism thisen kai ni tat maya apu chu Rubin Glucksmann ni in sangha zakwa somthum paruk kum Spanish Civil War hunlai in ro Soviet spy ania France Germany le UK a po spy na thok thina sangha zakwa somli khan British Intelligence Agency MI5 te chuan an mana Canada rama thonin heta hian longche suala athita ni Rubina fapa Andre Glucksmann po ti ra chuan communist ni ma se communist ban sanin afapa Rafael Pheichu tuna chuan Russia ne nan in dona Ukraine tran tu alo ni ta ni nimin khan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Elon Musk an hena an ram choi moina sang order of freedom a hlana President in hetiang choi moina pek chan hi Ukraine le US in kara siam that wang le mihring te zalen na le mihring nun chan himna ta na tho hlok wanga pek ani thu an puang ani Elon Musk Starlink le SpaceX satellite internet network te chu Ukraine sipai le mi puite tan Russia run mek na kara atangkai tak zeta heti la hian Musk hian he awa chungchang a hian soi ala nei lawani Starlink hi Ukraine sipai te chuan in biak po nan an man mai ba ka drone operation atan an mang tangkai hle a Ukraine sipai te nan man thei lain Russia sipai te man thei lawin siamani thungani US President Donald Trump chuan Iran Supreme Leader Mojtaba Khamenei chu ala thilawa hliamna takatuar ni in a soi CNN chuan radio host Glenn Beck hna Trump hian he thu hi a hril ni an tar langa President Trump chuan athilo ni in ka hria na takin a hliam thunga atak saveilam aban le ke te chu che theilovin a oma athiero athilo ni in ka hria atiani Iran Supreme Leader Mojtaba thi le dam chungchang hi inrin siak me kania athi ti polan oma hliamna takatuara ache theilowa atong theilo ni in mi then khat chuan an soya Iran lam chuan anung ti lan tirnan a video le audio te po anti chuak to ani Bahzar lo thira wangin kan lo me